ole khuang choi thani som paruk ni lai ni ani a Israel am thu thar te kan ngai thlale dona thayang angin kan update le dona kan ngai thak tak tak main han like le perep mai te ang ole Israel le Iran thlop helpol in beina alakal zela Israel marlam Lebanon chimlam ni boka Lebanon chimlama hian Israel sipai talutin tuna hian ground lama in beina ala zela Israel sipai te hian Hezbollah mun ma tam tak an ti chetoa an mun ma zinga hian an ral thuam da na mun te ral thuam an chek khol na Israel beina atana missile le rocket post rocket launcher ang chi chutiang an bun na mun te an lei hnuai tombuk te thanem tak Israel sipai te hian an muchua ka an ti cheto ani chuti mek lai chuan Israel chuan engtika nge Iran a chan le don ti chu news lian tak ala ni renga kan ria tang khan Iran khan Israel laka be pui thlak na voi ni la yan local pui to a April tha a voi khat nan drone missile rocket zathum bor velin Israel an kapa ama ero chu Israel le atho pui US le athian ten an loka thlak puya Israel a har sat na lian tak chiat na lian tak a thleng lem lovani chuti lai chuan October thlatran tira Iran chuan Israel laka be pui thlak na avoi ni nanan kalpui le ani kha khata khan ballistic missile za somre ta tanga jani inkar Israel be nanan ron kap chuaka khatiang ballistic missile te ero Israel air defense abik takin Iron Dome te tan chuan ka thlak hlei thei an nilawa chutiang ka thlak na atana siam Iron Dome hi anilo hrim boka kan soi to angin David Sling air defense le Aero 2 le 3 air defense mangin Israel khan an lo ka phla a ama ero chu ka thlak lo engama zat an nei ani chu phubalak na tur chu kalpui ngei an tiama Israel Prime Minister chuan na takin Iran hi chan le tani dona Israel hian a mel ma te beina chan let lovin a en liam mai ngai lo ti hi Iran hian a hreto turania ama ero chu he thil la ti hi atan athil ti sual lian tak ani dona ni ti in a soi he thila hian thu le hla tam taka oma atran tira khan Israel khan an chang let ngal vat lova kan puan to ang khan Israel hi kil rang atanga beiron tok me kan nia Hamas ten nan la bei renga Gaza lama Israel sipai talutin kum khat zet bei puyan thlak to a tunari chuan Hamas te hi Israel tan lo om lian tak kan ni to hri lova amai ro chu Hamas aya lo om Hezbollah te tuna hian Israel bei tu an lania Israel sipai ten an lu chila in dona ni china kan puan tak ang khan in beina a thleng me kani chuti lai chuan Iran helpol tho pui hu thi te Syria atang te Iraq atang ten Israel chu bei an lan ni renga akha tokin drone an latir lut renga chutiang chuan kil rang atanga beina tok mek an ni awang hian Israel hian film taka angai tu angai rengani mithan khat chuan engwangin nge Israel hian a chan let ngal mai lo ti in Israel hian Iran a hlawim ni engwangin nge a chan let ngal lo ti chu an zona ani fowa hi kan puan to ang khan Israel hian tuna adin mun mek le aban seizong hi a hria tanga ya kum khat zen zone in dona ral thuam tam takan kap ral towa an resource tam tak tuna hian aluang ral to boka hei wangen Israel hian Iran chung helpol zong aya lo om ral thuam nga boxi sipai po nga boxi chu atan bei ngal mai chi ani lo ti hi a chiang thokhat viau chutiang chuan Israel Prime Minister le Defense Minister te Israel a party rang Benjamin Netanyahu tho pui coalition government tel lo te pon Iran laka chan let na chu na taka kalpui an phuta Israel ti chet tum tu Iran chan let na tura hian Israel a opposition party te party rang chu anin lungrual thokhat hle ni a hriat ani amai ro chu he thila hian kan puan to nu han puan tel le han soitel zok ngai chi te oma han soi zelila chutiang chuan Israel chuan atran tira be pui thlak na lian tak Iran laka hian an kalpui rum hal lova achan chu kil rang atanga beina an to wang le lian tham taka Hezbollah laka be pui an thlaka wang hian chumi aya lo om le sipai nga zok Iran ma chon ngal chu thilfu ber ani lo thaya Iran laka be pui thlak chu hunrem chang ber ani ngal lo ni in an nga ya
hun rem chang ma sabera che turin ngai tuana film tak nen chu hun thleng tur chuan tuna hian hun an mang ta mek ani ole kan hria tangin Biden chuan Israel chu Iran lakap chan let na retaliation le phubalak na kalpui tura hian indo na lian zok chok chuak lo zonga mala turin ange na ni kha kan hria to angkhan Biden chuan Iran nuclear mun ma le an oil song bol na oil facility oil installation ang chi te beilo tur le chutianga a bei chuan khovel hun sang effect le ngong thalo anei ngal tur thu thlengin Biden hian a soya chu thil ni dan tak thil ron thleng tur tak te poni in a hriata kan soi photo angin Iran hi oil thon chuak tu ram lian oil exporter lian takania khovel mun ranga Iran oil mang le Iran oil in nga na mang hi tam takan omani chu wangin khovel marketa oil man chu asang chhonghal dona harsat na lian tak khovel in a to pha thei boka tin an nuclear mun ma be ani chuan Iran hian ana theyang berin aral thuam nei zong ne na phubalak chu a hre don ho lo ti hi US lam ngai dana ni a chu wangin Israel po hian Iran nuclear mun ma bei em tur chuan ama thu ningot lovin a tho puite nena an soitlan phot angai thu karma salam khan an lo soi chuak to nge ani tuna hian hemi chungchanga hian thu thar ra oma Israel chuan Iran nuclear le oil mun pui oil song bol na mun pui bei a in thil dang a bei tur Iran mun ma dang a bei don ni a tarlan ani chhole ta a Israel chuan tuna chuan Iran laka bei pui thlak na strike an kalpui na tura hian thil a chiang thokhat ni in na tar langa Israeli television report thren khata chuan chu bei pui thlak na Islamic Republic havina Israel bei na ballistic missile tam tham takan ron ka Israel ina phuba alak na tura hian hun rei angai to don lo ni a soyani Israel News Channel 12 ina tarlan danin Israel sipai te hian Iran laka chan let na an pek thei tur mun lis engemoza tan ti chuaka chung lis rang chu natunya hule Biden in biak na khan soi ho soidun ani ti in antar lang boka thil chiang tak soilo ma se chumi beipui thlak na tur chuan tuna hian a moran bok chhota a intelligence information le thil tul dang te po an duang an mukim to ni a soyani bok kan public broadcaster in tarlan danin politician leader te chuan tuna hian Iran laka beipui thlak na tur target anwa bei na mun tur chu anti chiang thokhat to thutluk na an siam thokhat to ni a soyani amai ro chu heta hian chiang taka tarlan ani hri lo thung tuna chuan target tur chu a chiang ta ani tuna hian a hun kan ngak ta chawani chu beipui thlak na tur hun chau chu kan ngak to ani ti in Israeli source pakhat chuan a soi report alan danin Israel hian a bei tur hun ranga ruaman na plan mumal tak asiama US nena update an pezel ni a hriat ani boka Israel Defense Minister of Galan chuan Iran laka chanlet na kan pek tur hi lethal precision surprising way di in a lo soi to a thina thlen thei lo tak digle chiang takin surprisingly in hriat lok lo le barakhai thutin an che thut don ni in a lo soi to ani kha tuna hian Iran laka chanlet na chu a hnai ta ani ti in Israel Defense Minister chuan a puang it will be a precise and deadly response ti in Galan chuan a soya he an bei na tur Iran an chan let na tur hi dikle chiang takin hlo taka chan let ani yang ati news report thren khata chuan Netanyahu chuan Iran laka bei pui thlak na chu nuclear le an oil song bol na mun pui ni lovin military mun pui an sipai mun pui ani thei thu a soi ni in an tar langa Israel in bei pui an thlak na awanga Iran ina a chan let le na tur lo don son nan Iran ina a chan let le na tur lo do dal nan US hian tuna hian anti-ballistic missile air defense system Israel a thon turin ruam manna siama sipai then khat po Middle East an thleng to technician then khat po helai rambial hi an thleng to nia report ani bok he US ral thuam advanced anti-ballistic missile mania kan puan terminal high altitude area defense system thet kha Israel ven himna tura Middle East a phur thlenani a an ready tir ma lo chuan Israel hi a che tarinom lova chu wangin tuna US in ral thuam lian borok ral thuam ron kal ballistic missile lo ka thlak na angchi
air defense te tuna hian Middle East lama thon tuma malak mek ani a soito angin a enkol tu tur technician te po tuna hian Middle East an thleng tran to a chutiang ani chuan US hian a thon thleng thuai dona a thon thlen huna Israel hi a chet mai a rin om bok report then khata chuan Israel hian Iran laka chan let na apek tur Iran hun ma an bei tur hi an tidang lam nual to ni a hriat ani nuclear hun ma bayan tum zet na a US khapna awangin Iran oil hun puisua sam an tum le a chupa chu Biden angen na angin Israel hian a target tur tidang lam le ni a soya ni a tuna hian military site Iran sipai hun pui chu an tin zone ta deuh ber ni a hriat ani Netanyahu office ina thu chuan siam dana chuan kan thopui American government thule hla hi kan ngai changa an mani nen final decision thutluk na top thutluk na hnung kan siam don ani Israel nam himna atana thule poimo clear chung zelin bepui thlak na hi kalpui ani tur thu Netanyahu office chuan thu chuan siam ani heti la hian Iran chuan Israel chanlet na ron kal tur hi ngun taken an lo thlira Israel chuan a hmel mate beina a chang let lo ngai lo ti po an hria chu wangin Israel hian an mani an ron be ngei don ti hi Iran hian a hria ani chu wangin Iran chu na sa takin tuna hian an in buat sei tluk tluka an foreign minister Arakchi chuan tuna hian Israel beina laka lo in veng turin in buat sei na top kan kalpuya kan in ready ta ani ti in na soi Iran top diplomat chuan UN Chief Antonio Guterres chu vaukhana ape a tuna hian Iran chu Israel ina bayani chuan IRGC hun Iran Islamic Republic telaka chanlet na phubalak na Israel hian a kalpuya ni chuan ana thayang berin Iran chuan a changlet don ani ti in UN ho tu hna asoya Iran hian aram le nam hum halnan ami pui ven himnan him taka aram ma siam theina tur hian a thei to pa chhuwa dona aral thuam nei zongjong po amang khre don lo ani ti in na soi Israel le khovel hriat phak bakin tuna hian kan ram le nam ven him na tur hian kan che don ani ti in Iran foreign minister Abbas Arakchi chuan a office Abbas Arakchi chuan a soibok Arakchi chuan Jordan atlo a Egypt Turkey te pot lo in Israel ne na boro kan nei meka thopui turin na soma Israel chu heram biala mipuite tidu da le suatna genocide kalpui tu ani thu heng aram tlona hian asoi zel boka Iran foreign ministry thu chhuwa danin an foreign minister jin hian Jordan Egypt Turkey atlona hian heng ramatanga thopuina du om tak an hmu tur thu apuang ani heti la hian Israel in do thlona te chuan beipui an na thlak chhun zom zela Beirut khodai mai da hi hmuna Israel airstrike lian tham tak maya oma chuta chuan an lei hnuai tom buk Hezbollah te underground weapon depot lei hnuaya an ral thuam da thatna hmun chu Israel in do thlona te hian an suasam Israel chuan an in do thlona chetna hian Beirut khodai da hi ya Beirut chhimlama hian beiputhlak nan sa takan kalpui ti soin an in do thlona pu te hian intelligence operative nen intelligence lam nen tang kopin beputhlak na hi dikle chiang taka an kalpui thu an soya heta hian precision missile kap dikchi engemaza tan kap chuaka tin leinhoi tombuk suwa samna bunker buster bom tepo an manga underground weapon storage depot da hi munami chu an kap chhia ti an puang military note cha chuan heng bepui thlak ma hian helai muna civil mi chengte an hun ma chhuwa san tura hriat tir lo kan ni thu an puang bok tukin jing lama kan puan tak ang khan Israel chu rocket le missile manga nasataka bei alo ni to a amai ro chu air defense system an nei thata wangin an lo ka phade uzela chuti lai Israel ta na poi khoi tu hellam ral thuam chu an drone te hi hellam drone te hi ani thu kan tarlan to kha an drone siam chuak tu le chuta an ho tu ber Israel laga operation kalpuina beipui an thlak na an ho tu pakhat chu Israel in do thlona chetna Israeli airstrike awangin a thi a tin heti la hian Israel lam chuan Gaza lama beipui an na thlak chhun zom zel boka Gaza mar lama Israel in do thlona te chuan beipui an thlak na Hamas drone operation a ho tu pakhat chu an da thabok hepa hi Mohammed al-Mabhot ni in drone manga Israel voi tam tak beina amo phurtu le lokai hroi to tu ani ti in IDF chuan thu chu an siama
ni zan lam khan Jabalia kem Gaza marlama in beina lian taka chuak lea IDF 162nd Division chuan Gaza a drone lam en kol tu Israel be thin na amo phurber tu chu anda tha ni zan lam khan pomchil in beina nen air strike nen Gaza marlama chuan in beina turu hle ni in an soibok Rafah area Gaza lama po Israel drone te an che ve thunga Israel combat drone chuan Rafah a helho mun ma engemaw zat an bei bawk ani heti lai hian Israeli Defence Force chuan thu chhuah siamin 98 Paratroopers Division te chuan bei pui thlak na Lebanon chhimlama an la kal pui zel boka nikal ta atang khan hellam somni borvel an da tha an mun ma le an ral thuam da na mun te tam tak an ti che boka statement an ti chhuwa Israel sipai chuan face to face combat pomchil in beina hian Hezbollah fighter rengemaw zat an kap hluma an mani puiturin van lama tangin Israel in do thlona te an ron che boka helho tomna building te kap chhia in hemen hu hian Israel sipai ten chulai mun chu an tuam ngal boka chutiang chuan van lama tangin in do thlona ten Israel sipai ral do mek Lebanon chhimlama mi te chuan cover bokani helai in beina hian Israel sipai te chuan rocket launcher tam tham tak an mu chuaka mortar grenade le anti-tank missile engemaw zat an mu chuaka an ti chengal bokani darkar somni palikal ta chung khan Israeli air strike chuan Hezbollah mun ma za somli velan nuaya target za somli velan kapa Lebanon rambial Lebanon mun rang somnga chuanga Israel hian be pui thlak na rang target za somli velan beyani heti lai hian kan puan tak ang khan Israel chuan Iran laka chanlet na lian tak pek atum hnaya ama ero chu Iran hian na taka aron chanlet don boxia wangin ballistic missile sang tel teron kap let tamai se Israel tan har sat na lian tak chiat na lian tak thleng thayani awangin chumi lo dolet nan chon US chuan air defense tra thet ang chi terminal high altitude area defense ang chi thon atum mani kha hemi chungchang US President Joe Biden chuan congressional leaders te asoipuya US military leaders te po asoipuya Iranin ballistic missile manga Israel beilet thei thule chumi lo venan air defense Israelina an mamo thute an soi hunrei taka tanga Israel tana kan lo intiam to na le kan lo din to na hituna hian kan chhun zom zel don ani Israel himna atan mani invenna tana Israel chet na chu kan thlop chhun zom zel don ani Iran ani emo Iran thopui silaikeng pol rang te atanga beina Israelina dawlet na hian US su Israel bula ading chhun zom zel don ani ti in Biden chuan a soya tuna hian United States military te chu ka hriat tira heng helpol rang le Iranin Israel an beina le an ti chet na tur laka Israel bula ding turin ka hriat tirani he thu hi Biden chuan ziakin House Speaker Mike Johnson House Majority Leader Hakeem Jeffries Senate Majority Leader Chuck Schumer tele Senate Majority Leader Mitch McConnell te hnena a thelut President chuan hemi chungchang hi soife in helai rambiala boruak sang taklo om turle kan sipai tele kan hun ma le kan thian veng him turin athayang angin US chuan military deployment ti thu Biden chuan a soya helai rambiala hian USS Abraham Lincoln air strike group chu tir alo ni to a azui turin indolong lian dang destroyer engemaw zat te frigates tenen thuamani a tin F-35C Lightning II 5th generation fighter te po da bel an ni boka USS Theodore Roosevelt carrier strike group po Eastern Mediterranean duty tirani mekani ti in Biden chuan a soibok chu mayelan ni lova US chuan destroyer dang chungzinga chuan ballistic missile beina lokap thei tur ang chi helai rambiala hian a deploy bel boka ada bel boka guided missile submarine twin huai in dolong USS Georgia missile hawam tak kap chuak thei chi te USS Wasp amphibious longal thachak le hawam tak arwala chetla chi te po helai hmuna hian da an ni indo thona chi sang le hawam tak squadron lia tanga squadron nga fighter chulai hmuna chuan da ani to a chungzinga chuan kan lati ngai lo ang tekin F-22 po kan da a F-15E le F-16 te tin A-10 aircraft te po
Middle East a hian kan sipai le kan hmun hma le Israel ven himna turin kan da to ani ti in Biden chuan US mi poimo te hma a asoi US chuan hilai rambiala boruak so sang tur venga tin kan hmun hma le kan national interest hum himna turin a chet chhun zom zel dona United States mi le sa hilai rambiala omle kan hmun hma tam tak Iran le a tho pui ten an beina tura heng kan bung ro le kan ral thuam te hi man an ni don bokani tin kan tho pui Israel ven himna atan an om zui don bokani chu kan in tiam na ani Israel bula kan din na le kan tho pui hi iron clad ani che thei lo le nging lovani ti in Biden chuan na soi tuna hian ka soi du chu Israela ballistic missile defense system da turin ka hriat tira US service member te po athayang angin hemi chungchang hi lo bo zui turin ballistic missile laka kan hmun hma Middle East kan hmun hma le kan sipai hmun te Israel be na tur lo dolet na turani ti in President Joe Biden chuan thet chungchang a soibok heti lai hian US sipai te po Israel an thlengta US Air Defense thet en kol tu tur hian US sipai te po Israel an thleng to ni in Washington Post chuan atar langa Pentagon chuan hemi chungchang hi ni min khan ron puanga tuna hian Washington tho pui hum him turin kan ral thuam te kan son me kan ti in White House thu chua chuan a soibok puan tongin he Terminal High Altitude Area Defense thet boruak ral thuam lo om ballistic missile ka thlak na angchi Israel a US shin ada na chana hi kan soito kha Iran chanlet na lian tak ron thleng thei laka Israel ven him na turani October thatan tir khan Iran chuan ballistic missile za somri atanga zani inkar mangin Israel an beito a kha Israel chuan engemaw zat an lo kap thlana chungin ka thlak lawan nei nuala ama ero chu tuna hian kha Iran chet na phubalak na tur Israel hian tuna hian kalpuya tumta a sumi ani wangchon Iran hian na takin a changlet don ni a hriat ani a chu anin tiam dan po ani ballistic missile sang khat Israel a kan kap lut nga lang an tiriap maya hei wang hian chumi ron kal laka lo inven na tur hi Israel ral thuam chau hi atok zo to lo mai thei chu wangchon US hian tuna an air defense chuan vor chu Israel an thon ta mek ani chutianga Israel in Iran a bayani chuan Iran hian lian tham takin Israel chu a changlet dona US hian Israel a thet hi engzat nge an thon don an puang lova he thet battery pakhata hian launcher paruk omin chung launcher te chu truck lian pakhat thawa da ani in phurkwal thei phurson thei an ni a chung truck pakhat chuan launcher pakhat chuan interceptor pariat zelan kap thaya chung missile ka thlak na ka chuana launcher pakhat chuan interceptor pariat zel kap chuak thein radar le fire control component te achom ngal zel bokani ichina mi ka hantui ni le lokila Israel in Iran a be na mun tur Iran khoila ja nge Israel hian a ka don ti chungchang ka hantui ni le lokila Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Biden administration a hril danin Israel in Iran a chanlet na mun tur chu an oil bomb pui le an nuclear mun ma ain an military mun ma an sipai mun pui ani thei thu asoi heram pani US le Israel po hian helai rambial Middle East rambial indona achua hi an du big lo ni in a hriata chu US du dan ber po ania Iran khan indona lian tak rambial indona achua du seng chuan Israel kha ballistic missile za somri atanga zani inkar chawinan ron kap lovang ana theyang berin an ballistic missile sangtel Israel lama an ron surti rangti kha US ngai dana niya chuwangin Iran hian indona lian taka zong lovani chutianga ni angbok chuan Israel hian a chanlet na tura Iran a chanlet na tura hian indona puitling le tluan tling chuak lo zongin ma ala ve turani chutiang ti tur chuan a target than konga afim khur angai donani an nuclear le an oil song bol na mun pui oil thlit fim na mun pui te beilavin beitur dang azong turani ti kha Biden a tong kam le adu dan kha ni renga chu Israel po hian a zom ni in a hriat chhota a source thar berberin an tarlan dan chuan Israel hian Iran sipai mun pui a beidon ni a tarlan ani chhota a amai ro chu hun Israel phubalak na tur chu alaron thlen miau si lo wangin puan sual po thilom thei ani tho mai heti lai hian thil pakhat kar ni kalta vela kan ron ti chuatak zok Iran hian missile nuai te lan naya chuti lain Hezbollah hian rocket nuai te lan nei thu
an ho tu pa ber Israel in do thlona ten an da that tak Hassan Nasrallah Khan alo soi to boka Houthi laman oma tin Gaza lama Hamas anom boka Syria lama helpol tam takanom boka Iraq resistant group zinga helpol then khat anom boka chung ho chuan kha to kin Israel an ron be renga heng ho missile nei bel khom hi tam tham tak turani a heng helte hian Israel hi kha to kin be ta reng se Israel hian alo ka thlak na tur interceptor ngai hun na om thei tia kan puan kha tunai hian a thleng dik chho mek ni in na hriat tlat mai US hian air defense system in a man interceptor hi Ukraine tan an supply renga nga ya kum khat chuang fe Ukraine tan an lo supply to a $1 billion tam tak Ukraine tan US hian an seng ral to ani chuti line Israel hi lian tham taka US in a puyanga ya a pui reng boka ala pui zel po angai mela US stockpile che hi a hriat lo ta ni tuna hian US hian missile interceptor hi engzat che nge tuna hian stock anei ka chua a ol sam ai hian siam chua chung hi a rei sia rei tak in do na Israel hian ma chhon ta se missile lo ka thlak na interceptor hi Israel hian ang hai thai mayang ti khangai dan lo om thina chu tuna hian soiri ka ni chhota ni Israel hian Iran le atho puya proxy te beina laka ram ven himna atan air defense chu rin rola amanga hei wanghen interceptor missile stock aphai ta hleni in an soi protective seal US chuan Israel in a inven na atana ral thuamanai Iron Dome in a man interceptor rang chi te chutiang no khat tur chuan a pui vereng boka chumi pui tur chuan tuna hian terminal high altitude area defense threat chu Israel an thon ta me ka ni kha Middle East lam en kol na mo phur tu US defense official senior hlui Dana Stroll chuan US in air defense an thon chuan Iran po hian na zokin Israel hi abei pha ngei dona interceptor stockpile hi aphai vezel dona US stockpile hi top chin nei lawani big lawani ti in na soi US and Ukraine pui vereng angai boxia Ukraine tanaral thuaman thon US hian ti to patum boxi lo wangin US stockpile te hi top chin nei an ni ve tho ni in na soi bok heti la hian Israel a ballistic missile ka thlak na atana man thin aero interceptor siam tu Israel Ram Company Aerospace Industry a an ho tu pa Chief Executive Boaz Levi chuan production line kalpui zel turin triple chief a kalpui ani thua soya tuna hian nidanga an siam chu aya alet thuma chakin na an tho thu a soi kan company then khat chuan dar kar somni pali top na an thoka kar khata ni sari chung an thoka ni kan tumber chu kan ti tur zong hlen chua hi ani ti in na soya interceptor missile siam chuana atana kan hun mamo hi ni angzat nge ani kan hrelova Israel hian heng interceptor missile hi angzat nge anei stock aphai hle to empty chungchang soilo ma se kan stock hi kan ti pun angai hle ani ti in na soi kan soi photo ang Israel air defense te hi Israel ram le ami pui te hum him tu ani meka hellam pang hian rocket sing telin Israel hi nikum October ni ria ta tangkhan an kap to a chung lo ka thlak na tan chuan heng interceptor te hi Israel ina an man rim Israel hum himna ania hei wang hian Israel hian ngei thaian ni lova chumi siam chuak tu zinga mi Israeli aerospace industry te pon tuna hian nidanga an siam chua in alet thumin an thokrima alet thum jeta an siam chua tam thu le an thorim thu 24/7 an na an tho thu soyani Israel sipai te chon April thla khan US le tang rual ram dang te puina in Iran atanga ron ka chua drone za som sari cruise missile som thum ballistic missile za som ni te an lo venga an lo danga an lo kap thla a an lo ka thla kha 99% zetani masa Israel hen October ni khata Iran in ballistic missile za som red bor vela ron ka khan Iran in avoi ni na atana Israel ron beina khan lo tlin na Israel chona nei tlem ta zoka missile engamoza chu Israel Nevatim Air Base ka lu ani nge a Israeli military headquarters atanga metar zan sari borvel chawa missile pakhat phei chu aron puaka chutiang khop chon Iran in ballistic missile aron ka avoi ni na khan Israel hian har satna an toka aya tam tham jok an ron kap lu tani chuan har satna lian tak an tok thayani ama ero chu US in tuna air defense an thon hian Israel tan naro pui taka tho nge yan beisai Hezbollah theina fam kim hi tuna hian Israel hian ala mu lo thu soin
tuna indo ma a rocket missile an nei za tan soi chumi atanga chuta mun soma thena mun khat vel chau Hezbollah hian an lakap chuak ni a hriat ani chutiang ani chuan Hezbollah po hian rocket missile tam tham fe chu an lokol don ti na ni a ama ero chu Israel hian mun tam takami an ka chiat sak to bokani Israel official in an chin chia danin kum khat chung ringota kum khat chung indona kallai hian Gaza le Lebanon atang ringotin Israel hi rocket sing ni chonga ka ani to Israeli Ministry of Defense researcher Louis Ehud Iliam chuan heti lai hian tunkar chung hian US in Israel ven himna atana thona tum thet chuan Israel leilung athleng kim turangai ani a tuna hian US sipai then khat thet enkol tu turte po Israel an thleng to a thet po hi thon mek ani thu tarlan ni in athlen le thlen lo tarlan ero alani lo thung olevo in chu puan tur tam taka omakan puang seng hri lo ni phot mai se tuna hian US chuan Israel ven himna atana thona tum borok ral thuam ballistic missile ka thlakna thet terminal high altitude area defense chu Israel an thon ta meka an sipai US sipai heng thet enkol tu tur technician te po Israel an thleng tran ta boka chutiang ani chuan Israel hian Iran a be hnai te na ni enge thleng zel don kan ngai chang zelanga Israel hi che thai ani tareng mai chanchin thar ber hre turin he channel hi in lo ngai chang zel don ya du tok le photang